Ole ka channel min lo thlir sak thin tu te in zawain che bai vek ule he channel hi i ngai na ve ani chuan khonga in min lo subscribe sak veang che ole voina kuminata na kan thlo ma bule bal kan seng na ni alo ni le da der mai mun te hi rem nuam em em a tian bu phal hi nakina bu vongin kan sia manga tlaya hian kan da kho manga sil polim chunga kan voto don ani thingtlang bu vuak hi man lai bu kan vuak ang khan kan voto lova lom rual te nen a then te chu bu hlo tein an fe a ana hi arum em thina wangin lom rual te nen kan thok thin ani bu phal hi bu vonga kan siama chu bu vong chu a bu vong putu ten an puwa ti chuan hruia hrui ding an lo oma chu tinga chuan a votu ten hrui ding ho khan an lo vu thin ani tiang hian lai khom kan tia tuna korsing ha khi bu vong pu ania thin ani chuan hruia lo om bu lo vuan te kha hrui ding kan ti thin ni ole i lo en zel phodang u vuak zwa an han khom lenga ti kan thla mani a nei tur a kai nga ya lo om hrui ti hian khan an lo vua an ne de uphei chuan hian pani pathum chau lovin an vua an ne zok zok avong pule avua te ne zok zok kha ti khan ein lom ton ve thina ni lawa hian tinga thingtlang bu an han seng dan kan han vuak dan ania amu nomin ti ve nge karing ani chuwang chuan in mu lo khlawa he video hi in entur liau liawin karon da ani e atop thleng kha min lo en sak ula thingtlang lo nei kalkong hi tlema zong han tar lang do nila a thui theyang ber pana da theya amai ro chu atoi theng berin da in han tum do nila soi chho zur zur do nila September hla hian low number te VC le ronin thla ka lak sak chau ne he ngai om ni an riat VC ten kumsom machin paron hote an pun thina chutinga chuan lo nei na mun tur mun ma te an rela chuta chuan low number an pot thina ni chuta chuan thlur chi sang sang oma thlur a khana number in dot kha om ve le ta chu chuan a huai danin dot khan a thlura khan lowan pom chho mai thina ni ti chuan lote an han wata a kum le a mars thla aron kaya heta hian meyakal tan to a sarkar thuangin nisom panga ma in thingtlang lo nei tur chuan lo kan hal vek thin ani April thla hi chuan lo engma ala to lo kangwar kan ti mai kha ala oma wangin engma lo thlo tur lo om lawa May thla po hian ala om mang lo thin ni lo kang tha chuan chuta tang chuan nu kan lak ming hi kan soi chho char chara chung te chu nu pui nu thual nu thial po chiat a then chuan leng der ten ti thina chu August thla a kan mang thin ani lo zo thla kan ti bok thina August thla kan chuan kaya August chotnu lampang kan chuan kai to hi chuan a khopumin lo hi kan zo thin ni ka kha thingtlang hlo thlo ming kan lam dan ania
Mizoram hi khochak khothlang chim le mar kan ni a kan soidan lo kan lak ming kan soidan te hi a in ang vek lowa in omna hmuna chu ti zawk chu lawm kha ti zawk chu lawm in tih pawh khan chak le thlang chim le mar kan ni na angin kan tong hi a in ang pet pet vek lowa kan lam dan pawh a in ang pet pet lowa chuwang chuan kain hre thiam tlang tura ngai la kha kha ni mei seng lo thlo chan chin chu ti chuan October hla aronin her chuaka chutianga chuan bu pawh aron tul zum chho tan to a ti chuan October hla chotnu lama tang hi chuan bu ban ani emaw bu pui emaw bu hi kan zaya ni thun te chen chuan ko than ni te kan em thina chutianga chuan bu kan po ve ni tiang hian bu kan soi sa ani man la yang tak kha chuan phur emin hruya pawh hian a awm chiah tawh lova a mai rawh chu tuna anga chuan sai te buara te le lei chi kan tiang te a hmang hian bua lei kan dah khawl thin ani khua thiam nuam bawka comment tu pawh thiam khawp mai i lo ngai thlai la chuan video pawh hi top ngal mai tura anga yang channel hi la subscribe lo ni chuan khomai takin lo subscribe sakla like comment share kha ti sak to nia in mit atlai ve nge karinga in beng po atlai ve nge karing ani ole in zavain mong thavek ule he channel hi ngai na ve ani chuan khongain lo subscribe sak veang che